ole voi nia hian sermon buat sai le thei tura pathianin kan nun na chaklo tak temin zo saka wangin ama sain pathian hena lom tu ka soi masa in voi nia hian hei guitegraphy photo studio hian hun thatak min pe ka wang point tlangwal bia ka guite chunga po lom tu kan soi masa ni selangin ti chuan min lo thlir tu zong ten hena po lom thu ka soi duwa tin laliswa krista mingin chibai kabuk masa chewani voinia hianin sermon han soi ve tura kan du chu tun laya thupui manga an soi lar em mai simna ti chungchang han soi ve ka duwa chu kan han soi don ania min lo thlir tu ten ngun taka min lo ngai thlak sak turin laliswa krista mingin kan som masa chewani Bible chang hian lut ngal mai la kan chiar tu rahi mun ni kan chiar ma sanga chumi zo atong traina kan mang don nia rombung sompan hi chang ni na kan chiaranga chumi zo Korinthon ni bunga chang som pasari kan chiarang rombung sompan hi chang ni he khovel dan ang hian om suula pathian du zong a tha le lom tlak le that fam kim chu in riat fia theinan in ril ru athara omin lo dang lam zok to ro u helaya kan focus du tak mai hi dang lam na ti hian ya tin heta Korinthon ni bunga chang som pasari chiar le ngalila chumi awang chuan tu po krista om chuan thil siam thar alo nia thil hlui ta chu aralta ngai te u alo tharta athu kan chiarte kan zatan lalpan mal min som sakro se amen tong tra yang lalpa kan pathian min mangai thin tu voinia I thu cha simna chungchang soi thei tura dam na hrisel na min pe ka wangin lom thu kan rila che lalpa voinia ngai thatu zong tan karon dila voinia hian imi te hena I soi du chu lalpa nang ma ronin puangla ka soi turte nangin min pela ka ngai tu na thin lung ka tong kam le ka che jiar ka pumpuin ikut ro puya in hlanin I tharau thiang limin min kai shwain min ompui tlat turin laliswa krista mingin kan dile amen hey soi chho ngal mai la tuna kan chiar nunung ta ka khan Korinthon ni bunga chang som pasaria tu po krista om chuan thil siam thar alauni ti ta kan mua simna chungchang hian simna diktak chu enge kan ti chuan Isu krista om silova simna kan ti hi om zia om lovani ti kha kan soi masa duani laliswa krista kan om silo chuan simna kan ti te hian enge om zia anei thui vak lovani entirnan simna hantia hianin habit kan Mizo rama angate le Mizo tena kan riat chu simna kan hantia hianin ai ruk te zu in te le drugs ti te hian ni deuh tang puya addiction sang chi sang khang te kha kan han ban san hian kha simna lama hian kan ngai deuh emoni chu ati theya chu tiang chuanin min om dan a habit emo a practice thil pakhat a practice ning to se ti pe to lo sela han ban san se chu simna anga kan nga ya entirnan fiam chuan soi thin pakhat tlangwa pakhat po zu he lai kha an in lo thuda an ko than mei chia te lom lutukan kal khoma apiang tharta ni an tia an tong chai turin an nan kala ani chuan kapiang thar reng lo zu ini a khe om ema mi te hian min musit sitin kapum hian angei lo ema chuwang chon kasimani atia khatiang simna te pian tharna kan lo ngai palang ti hi a hlom lein ka sia chuwang chon simna diktak chu enge ti hian soi chu ave ka du ani sual do kunga hian pakhat na kan riat tur chu mi suala piang kan ni ti kha kan pom top mai hi a poimo entirnan thei hai oma ara kan tua chu ron chowa khup alo chena thei hai thowani he ta achi thei hai ra amu kan tua kha
aron trâu chua ma po in thầy hai ania kong chen alo nia ti chuan ara chuang lo ana te alo oma ti chuan ara chuang lo amar chu he thei hai alara lo awangin thei hai kan ti thei lowang ser thum tiang ati ngot thei lo chuan aron ra chuaka thei hai chu kan eita chu ara chua ni ara kan hua kan ei awanga thei hai ani ngot lova he ta amu kan tu atanga thei hai ani chu tiang chuan ke ni po suala piang kan nia sam ziak tu chuan davidan kanu hian sualin min pai atia chu tiang chuan in kan pian tir atangin mi suala piang kan ni thu te hi kan riat apoimo a mi pakhat suala lo tia kan mi zong khak suala la rom le khathona chuan eng tin ngia ti mi zong thilan ti sual veka pathian anti lom thei talo ti kha kan hua chuwang chuan mi zong khap suala piang vek kan ya wang khan kan ti tur chu sual ani sual na tho entirunan buddhist te muslim hote religious sa khomi te zu te an in lova rui thei thilan ti lova phang mir tak ngial po an that lova ni mo an tha an fel ani amar chu an va piang thar thave kan ti thei ngot lo an va sim thave chuwang jon christian thataka ni van raman kalang kan ti thei lo amar chu mi zong sual kan ni awang hian chuwang chuan sual kan pian tir atanga remmun kal tura piang kan lo nirgot mai ani chuwang takan ya lali so christian rule tha te u min ti na chan chuwang chuanin mi pakhadina sual ati hian ati dan tur reng lo ni entirunan alo khuanga chu abath right ani mo chuwang chuanin khuang hi amaklova ani akhuang tur ani chu tiang chuanin keini pos mi ring ta pos wal kan ti thil ma kan lo mi suala piang kan nia chu kan ra chua kan ni ve mai zurui te drugs et ngolvei te sual chi sang te kan an ti pian kan pian pui mi sual kan ni thla wang khan kan ra chua ani mai ani kan ti lo wanga sual ni talwa kan in ngai thina amar chu lali suwa kan om si lo chuan chu sual kan ti wanga sual ta thut ani lowa pathian ma chuan sual vek kan ni lali suan ne na kan in to ma chuan de chuan krista kan om ap chang chau hin sual chu kan lo ni lo ta thil siam thar kan lo ni ta ni chuwang chuanin pian thar anga alo ngai ta ni pian thar dan hi kong chi sang in min kat an soya amaro chu a basic a pian thar lali so krista tun ma kum sang ni alo kalaya min tlan na khatuna hian angai renga hebrai bung som pathum chang riata lali so chu angai reng nimina po naktu ka po khovel top thlengin chatuan thlenga ngai reng lali so khan min tlan na hi angai renga athisen thiang lim crossa ron luang chua ka hi angai renga ni ti kha kan ria da tul lein ka ria chuwang chon lali so krista min tlan na kha ngai renga engang point technique sang point soima ila pian thar na chu a inang renga ni christian masate lali so krista hun laya te mi te tirko te hun laya mi te pian thar na le voinia kan pian thar dan turi in ang reng lali so krista a chau pian thar na ani chu kan pian thar anga ina mi chen khadin ti hian van ram kaldan chungchanga te hianin rong bol lai te entirnan tu na thu ka soya pulpita chu soi lai te thi thu de la van ram kal tura te kanin ngaya alo ni lo rim re reng khatiam van ram kan kal na tur chani pakhara ma chu lali so krista ani pian thar na wang ani piang thar kan ti chuan kan pian thar chuan van ram kal tur a piang thar kan ni tur ani kan ti thil ti that ani lo zia te bible in min rila fsc bung hi chang riale chang ko le chang som han ani la rin na wanga khongai na chan da min ni chu in tho chu ani lo ati heta kan riat tur chu kan pian thar na piang thar kan lo ni na krista mi kan lo ni na van khwale tui kan ni na chu lali suwa krista thi san thiang lim he cross lera akinta ati lai taka kha kan ria da tul ma akinta ti hian kakinta kan he ta it is finish ati
I finish atilova. It is atitlat mai ni. Greek trong chuan tetelestai atia. Chu aman apeto ti na nia. Chu tu nge anhe tu pathian akin atikin tu nge tu tan nge akin ta ti kan ti chuan pathian me na khat akin ta ni kan swal zong pathianin laliso Krista wangin ama ti sen thiang lima min tlan na wangin kan swal zong ama ring tu te tan min ngai dama chu akin ta pathian ta na soyani. It is finished atina. I finish ati lo na. Chuwang tak chuanin pian tharna hianin laliso Krista khonga ina le keima ni rin na laliso Krista kan rin na le khonga ina in belhom chuanin chandam na pian tharna min pe a chumira chuak chu thil thati ani heta rin na awanga khonga ina chandamin ni chu in tho chu ani lova pathian thil thon pe kani atiani chu pathianin afria min pe kania chandam nai leidon ta ila khovel hausang na zong sumle pai po nei ma ila kan lei thei don lowa chuwang chon athonin min pelo lo ta ni pathianin lalpa chu fakinom ro se chuwang chuanin hetian han soi ila rinna plus khonga ina equal to chandam na chu ra chu min ara chu afruit chu ara chu thil thati ani chuwang chuan mithen khadin kan rinna po omanga ama khonga ina po omanga kan thil thati po omang khamite pathum kha bel anan bel khoma chu chuan chandam na an ti thina kha dik lo ani full gospel ani lo achan chu keima ni thil thati keima ni contribution keima ni tho ve awanga van ram kanal tura kanin ngai klat na te kha pathian adu lo mani chuwang chuan chang kwana ti hanati fc bung hi chang kwana thil thati wang ni lovin thil thati wangin anilo chu ti ni semi in an chuang da angeti kan chuan pal hi he chandam na pathian min pe khai ke ma ni thil ti wang emo kan ti that wang kan tho om ve wang emo tia kan in chuan pali pathian al hau me ma chuwang chuan thil thon pe kan ya nang ma ni ti that wang ani lo ati chuwang chuan a thon liau ani amar chu thil tha kan ti tur ani zia hi chang so maron soya chu Krista kanom to chuan eng tin nge Krista isua chuan thil tha ti turiam siama omin ama kuchua kan nge kan ni ta khi thil thati chu kanom dan tura pathian buat sai lo kani pian tharna tang chang to tena thil thati chu ti mang mo ani vele thung ta ani amar chu chandam na turatan kan thil thati kan tho ve hi engma om ziam lo wani chuwang chuan kan rin na le pathian khongai na wangin chandam kan nia chu pom mai tur lali so Krista lalle chandam to pom mai tur kha lo ni ti chuanin rombung som chang ko ti hana soya pian tharna chuanin heng bible chang te hi vongila khathiamila chu mang top mai la mizo te hi kan pian thardan achang chuanin thil danglam de tur extra biblical revelation ang chi te bible omlo in larna ang chi te mu apiang tharbik turanga kanin ngaya pathianin pian thardan tur heta min ko mu ang chi hian piang tharila kha anget mai ni a basic ania pian thardan heta rom bungsom chang kwa soi ika ini suwa chulalpa ani ti itana mithizinga ta pathianin akai thoti ithin lunga irin tlat chuan chandam ini omang ati chuwang chuan thin lung song kan ka a chau ni lo heta aphovua ka mi te anti awanga emotional feeling kan nei awanga kan thian te pian an pian tharawang emo kan nule pa te Christian an nemo rong bol tu emo an ni awanga Christian chung ko asalian kani awanga piang thar kani ton lo sim amar chu mi hring individual keima ni mi mal apoimo tlana ni pian tharan chuwang chuan kan kain kan soyanga kan thin lung song in lali so Krista chu cross athia ka ain phuma a thole chu ka tan ni tia min tlan tua ni keima in ka sual ka simanga pathian hena ka kalanga kan surrender anga pathian lalle chandam tuin ka pomang iso Krista lalle chandam tuin ka pomang tia ithin lunga decision thutlung nai siam chia khan piang thar khai lo nia chu chuan chang so mathian soila thin lunga ring chu thiam chan tir an ni a ka a chan chu chandam na ni bok ka a han puan chu na te po poimo ni karil ruin ka piang thar lom ti ring on lo kan pian thar thui kan soi fo tu rani chan chin tha kan ril tu rani
worship pathian fak na hate kan saturani pathian kan beturani praise and worship te po kan saturani pathian kan fak kan choi moi kan zai turani ya din ka thur hetu te in nianga tiang khan pathian thur hetu witness mo chanchin tha ril tu kan ni angai thlat mai ni thin lunga ring thla ka kan chan chuan thin lung chung rila kan chan na awangin chandam na kan lo changta lalpa chu fakinom ro se hallelujah ti chon chang rombung ku som chang som pasaria chon ti hian amta chu piang thar ta chu ti chuan rin na chu ati pathian chu kan rin na wang chuan enge kan rin na chak le zual na enge poimo atul kan ti chon chang som pasaria tian a soi ti chuan rin na chu thu ril an riat awangin alowama thu ril chu iswa krista thu hi ani ati chuwang chuan asap tongin faith comes by hearing atia pathian thu kan riat tampo le kan rin na hi achak don ti na ni mai entenan rang film te kan en chuan chu kan hlau na asang tulanga tunlaya coronavirus chanchin te kan riat chuan kan hlau na azwal tul mayanga mo amar chu pa sermon te pathian thu te worship la te emo fakna la te kan riat tampo le kan rin na hi achaka kan tharau nu hi pathian ne na pathian ne achak don ani mai ni chuwang chuanin bible share tam te sermon riat tam te le zai ngai gospel late ngai thak tam te poimo em ani chuwang chuan kan tharau nun chom tur chuan chu apoimo he ani ti kha kan soi le duwa ti chuan het ni china rom korinthon ni bunga chang som pasare so yang khan tu po krista om chuan thil siam thar alo ni atia engwangin nge krista kan om chuan thil siam thar kan ni theina chan krista kan om to chuan change in thak danglam na kati to khan chin khan kan focus tur chu ti danglamin in thin lung ti danglamin lom jok ro se ti na kha change om turani in thak danglam na om turani chu engtin nge kan soi theyang piang thar kan to a krista kan pom chuan ka chung rila ka thin lung chunga lal thar pathian chin chi ana piang thar kan i ti chin chi ana tharau thiang lim chin chi ana om tlat mai ni chu fsc bung khat chang som pathuma ti hian soya ama a chuan thu tak in chandam na chan chin tha chu in lo ria krista chu in ring ve ta a ti chuan tharau thiang lim tiam chu nang ni po tharau thiang lim tiam chuan nang ni po achin chia ta chewani ti helaya tharau thiang lim tiam the holy spirit of promise atia sap trong chuan eng khoi la ya mo min promise ti hian soila Zohana bung som pali chang som ni paruka comforter puitu thamuan tu karon tirang tin min promisa tin Zohana bung som paruk chang som pathum veka tharau thiang le malo thlenuna chutaka hruai lut ang chewatia chu a tharau tiama chu tin tirko bung kha chang ria da engtin ya soi tharau thiang le malo thlenga ti chuan thil ti theina in neyanga ti chuan Jerusalem Samaria le khovel top thlengin ka thu tu te in nianga tia tharau thianglem chakna lo thleng tur chu min promise min tiamani chu tak chuani tharau thianglem tiam chu nang ni po in tharau thianglem tiam chu nang ni po pekin ya chu tharau thianglem chin chia in ni ta ni ati na chuwang chuan kan keima ani chunga omi tharau thianglem piang thar to te tan ani to awang in keima ani mi hring chang na ni to lovin chu tharau thianglem chang na mangin kan kalzel tur jok aloni lalpa chu fakinom ro se piang thar te kha lali so krista lalle chandam tua kan pom ni kan pom hour kami dar kal nge ya khan tharau thianglim chin chiana om ta ti chuanin kan du zong ha in thak turani athan chu now mei chawin an rachiang nga now an pai te hianin an du zong in thak tlat mai ni a thenin lungmuat te an yan cha ka mo thingtlang a phei chuan mei hol te tin nu pakhat phei chuan ra grow te ka duat tlan mai ni tak tak nge moni ka hrelowa chu ra grow te hi ai chak tlat mai ni chu tiang chuanin ke ni po tharau thianglim kan chung rila am to chuan kan du en thak turani hallelujah lalpa chu fakinom ro se zu in thin ten kha an du turani to lowa pathian thui kan du em to turan an ringot mai ni mi chen kharin kan thule to kachak lo tharau kachak lo wati amar chu tharau cho ei na chang an hrelo tharau cho ei si lo engtin nge tharau kan chak thayang he tak ti sa po tak kan tak sa chak alo chak nan vitamin te ya chula
cho ai chat te tu la cho kan ai tlem chuan kan chau top mai ani khovela po hian kan taksa po chu tiang bok chuan thlaraw kan chak te nan thlaraw cho mo kan ai ngai chu thlaraw cho kan ai lo chuan Krista hian chakna om theilo keima ania min chin chia na ti hi han soi fia le ka duwa thlaraw cho hi kan ai renga nga ya chuwang chuan thlaraw cho kan ai lo chuan kan chaw hal zel ani unaw teu kan riat te kan ngai thak du zong te nge kan in an fi atu chuwang chuan simna diktak chu in thak danglam na lo ni ta ni achan chu min chin chia tu thlaraw thiang lim a oma chu thlaraw thiang lim chu keima ni chung rila oma ni awang khan ama du zong kan yangai tin kan du zong te in thak ngai ta ni kan ti to kha entirna ti korin thon khatbung thum chang som paruka te nang ni chu thlaraw thiang lim chen na in ni min tia in ni min tia tin korin thon khatbung som chang som thum pakhara ta in ei point pathian ro puinan in ro watia ei ro watia isaya bung som nga panga chang liat enge kan mu cho ni lo vin cho leina tur ni lo wa eng wangin nge sumle pa in sen puar le fan na ni lo vin enge eng wangin nge in tha in sen na tiani chuwang chuan kan ei in te kuwa te zial te raza tiranga zu le sa te thleng hian kan in thak dang khang ho kha kan simangai tlat mai ni voinya pathian in thiang lim turin min kawa kan keima ani chung rila thlaraw thiang lim a thiang lim em awangin chung ta chu kan ti tur ani lo keima ani taksa min ti bol lo thei khaini te zu te kuwa te sa da te thlengin kan ngei tur ani ti kha ke chu ka soi du tlat mai ni chu simna zinga tel ve tlat zu le drugs le ei ruk na kan simangin zial te kuwa te le khaini te raza te le sa da te kan simanga yani lalpa chu fakinom ro se ti chuan chu thlaraw thiang lim min chin chia chu kan soi zau de ule anga FSC bung khat chang som pathuma chin chia thlaraw thiang lim chin chia na ti hi agrik tong chuan sfaragizo ani sfaragizo chu enge ti chuan security from Satan mo mark with a seal chin chia na seal ne na chin chia na pek seal chut nang khat ni ani tlat mai ni chu from Satan for security from Satan Satanat nen at changa pathian in minti khan na ni tlat mai ni Satana du zong ti kan ti thei na tur at changa min lak khan na min secure na mo safety min pek na ni tlat mai ni chu bang chuan chu chin chia na chu thlaraw thiang le ma chin chia kan om awang in chu at ti vui thei kan ni lo FSC bung li chang som thuma chuan pathian thlaraw thiang lim chu ti lungai su he min chin chia na thlaraw thiang lim kan ti lungai fowa chuwang chuan thlaraw a hian kan lo chak lo thina lo ni chuwang chuan chu thlaraw thiang lim keima ni om chu ti lungai su atia tlan na ni tan ama ta nge in ama ta nge in ni zia pathian in a chin chia na chewani atia thlaraw thiang lim a chin chia inom kha chuwang chuan drop char ni thlenga chin chia in ni awangin chu thlaraw thiang lim chu ti lungai su atiani hallelujah lalpa chu fakinom ro se chu kan lo ti lungai thina kan lo ti vui thina grieving sap chong chan grieving the Holy Spirit atia chu kan ti lungai awang khan sealing min seal tu heta min chin chia thlaraw thiang lim kha alo enge ni alo week alo chaw mani mo a chaw ti lema keima anin hun mun kan petlal lawa kan che tir lawa athu kan oil awang khan vui takin kan chunga khan alo omreng kha lo ni chuwang chuan thlaraw thiang lim kha na ti te yoma thlaraw thiang lim chin chia na seal drop char ni thlenga min chin chia dan chu entir nan post office kan vakala lekha kan va thon dona pha ya mo USA mo khovel mun thang thanga po ni se UK po ni se lekha va thon dona chuani stem an lo bela chuan seal an chuta ni tru chu seal an chut om zia chu he hi ile kha thon hi a receiver alo dong song tu turina alo don ma chu mo phurna kan la ang kan ta ani tia seal chut ani seal khan chuwa ti chuanin an milo an kan tan an lo deliver nge ni post office howin chu tiang chuan lali so Krista chuan van ram kan kal ni thleng
tlan na ni rapture ni alo thlen ni thlengap tharau thiang lem min chin chia tla wangin rapture alo thlen nia pathian hian kan thlen huna kan thlen thlenga chu chin chia kan ni awang khan kha kan ti vui tur ani lo ti kha kanan soi du a tin chu tharau thiang lim min sila chu kan ti vui chuan mo grieving the Holy Spirit tharau thiang lim kan ti vui chuan keima ni chung rila cheng thin tharau thiang lim kha vui em a Korin thon khat bung thum chang som paruka khanin tharau thiang lim chen na in nia atia bung som panga chuan tharau thiang lim chen na in min ati chiat chuan ama pathian in ati cheve don ati tlat mai ni chuwang chuan tharau thiang lim avuya chuan in pathian in keima ni min kol tira tharau thiang lim kan ti vuya wangin a chen na po keima ni taksa po min ti chiat saka mo thi hun lo pui puya te khang kan lo thita ni na wangin chuwang chuan in pathian in min pe kan taksai kan vong himanga pathian tharau thiang lim chen na ni thlara wang khan chu apoimo em ani ti chuan in FSC bunga chang som paria reng tin kan mu tharawa khadinom ro ati zu in buaya lovin tharawa khadinom zog ro min titlat mai ni chu feeling with the Holy Spirit tharau thiang lima kha na ani ti chuan in Thessalonica thon khat bunga te po tharau thiang lim ti mitsu quenching of the Holy Spirit mo tharau thiang lim ti mitsu atia chu tharau thiang lim keima ni chunga min chin chiana kan chunga lo cheng tharau thiang lima kan ti vui chuan atop na hianin kan khat lowa tharawa khatin kanom thelo ta atopa chuan amita ni quenching of the Holy Spirit ti chuan atopa enge thleng mathai bung som pani chang som ni pani atanga chang som thum pani kanen chuan blasphemy of the Holy Spirit tharau thiang lim soi chiat na lo thleng thlat mai ni chu chuan kan tharau nun min wa chene em ti chuan tho le ngai na lovin kan thul hen thin ani keima ni chang na min petu ania chu tharau thiang lim chu kan ti vui chuanin keima ni ya chak na mi on min pethin tu tharau thiang lim a vui chuanin ring tunun a chak thei lowa sual do na konga hian chak na mi hringin kan nei lowani chuwang chuan tharau thiang lim chu kan ti vui na tangin isimangu chu simna diktak chu ani ti kha kan soi duwa tin eng wangin ngek sim angai na chan a chan chu mo sual sim angai na chan chu khemmun kal hi alawom mani ti kha kan soi du le bakani thupuan bung som ni pakat chang re ra kanen chuan unau teus chu tharau thiang limina min chen chil lo chuan setana du zong ti turin kan nun na kan pele china mo chuwang chuan chu simna tel lo pian tharna chu tharau thiang lima lo chen lo chuan a phobwa ka pian tharna mai emotional feeling wanga pian tharna kha lo ni ta piang thar tak lo kan lo ni china ni pian thar tak lo pal hi lo om mani unau te tu na hian piang thar tak lo te kan jinga kanu mangti ka hlaw mani chu piang thar tak tharau thiang lim chen chil te chuan sual an ngamani chu tharau thiang lim nen anin pola sual ngam na sual ne na nun an nei tlat ani chu sual ne na nun kan nei lo chuan kan pian thar na hi Krista ani lo em ni chu o ti inen fia atul in ka riani chuwang chuan kan sual ngama kanom fo chuan tharau thiang lim apian thar na tak chin chia na le tharau thiang lim chen chil na ne la nei lo kan ni mai theya voini a hian chutiang kan la nei lo chuan lali so Krista kowila ril ru le chung ril takin simin pathian ne na in lam le tila pathian kowila piang thar takangu pian thar na dik in piang tharangu kan ten rual tele kan thian tele kan nu le pa te pian thar awanga khami trom pui thei kan nilo wang khan keima ni mi mal thewina thin lung le ti tak zera pathian awa pian thar na tak chu tharau thiang lim chang na kan nei anga yani ti kha kan soi du ani lalpan kan riat thiam theinan kan thin lung min hon sak ro se an laum zia chu pian thar tak lo hi achan chu lalpa min ti zong karam van raman lut lo wanga titlat maya chung nia chuan piang thar tak lo te an lo nia chu chung ho chuan van raman kaldon tlat lo mai ni unau te voin nia hian tharau thiang lim chin chia na nei lo wa pian thar na tak ini lo chuan voin nia ko wang che ti chuan thubuan bung som ni pakat chang re ra eng tin ya soi mi doi zepte lali so Krista ringam lo wa doi zepte ring lo te nom te tual that te in ngai ching te doi thiam te milembia te le do thei zong te chu do thei zong te chan tur ero chu
ka ta kang mei deal ani chu thi ni na chu ani ati ala ome mani piang thar tak lo te na piang thar tak lo nu na bet tlat kha lo ni tlat mai unaw te voin ya hian heng mi zia te doi jep na ring lo na te pathian rin lo na te in ngai chin na te doi thiam na te milem biang na te le do ringot te zong te amo do soi ringota khosa te kanom chuan chu mi zia chu setana mi zia nia piang thar tak lo ti na lo ni chuwang chuan isimangu chuan korin thon khat bung ruk chang kwa thanga chang som pakhat kanen chuan midik lo te chuan pathian raman chang thei don lo ti i helovem ni buminom su in ngai mangte milem bia te uirete mihurte mongko hurte ru mangte du amte zurui chingte mideu chingte hei ka soidu mideu chingte hleb ruk chingte chuan pathian rama anlu alovang atitlat mai ni heng mi sia remmun kal tur lis alisi hetiang mi sia kan lo nei palani chuan kan pian thar nai inen chiangila alat lai lo ani unaute voine ipiang thar le angu chuanin heta chang som pakhat na soi kha tha khati emema chutiang mi sia lakat ta in pian thar to huna chuan hetiana soi in zinga then khat chutiang mi chu in ni thina ati nima selalal pai so krista mingle kan pathian tharawa chuan tlen fa in ni a ti thiang limin nia thiam chantir in ni to ati hallelujah lalpa chu fakinom ro se chuwang chon unaute u kan pian thar na te inen chiangila voinyak kan simle tur chu mi deu ching te titlat maya hetiang voinia hian mi deu ching lo turin lali so krista ngin kan som du chewani heta hian davidan rongbol tu te pathian riak thi te le zol nei te lo ti pal lo soisel pal le lo nui so lo deu pal lawe mema sam number za le pangana changsom pangana chuan ka riak thiak chu khoi su la ka zol nei hi apoi khoi hek su atiani chuwang chon pathian rongbol tu te hi unaw teu isoi cheto lo wangu pathian rongbol nakonga hianin davida pon sola hi pathian riak thiane wangin sual hlema se engma ti du lo wani a khoi du lo ni a that du lo wani chuwang chuan pathian rongbol tu te isoi chelo wangu pathian mi man te poi ideo lo wangu inui so lo wangu ti hi kan som du chewa ni chuan pathian rongbol nana a rin takin i zelang atop nan pathian rongbol tu Jonathan Edward tha tu te le pathian rongbol ni lem lo Max Jukes te tha tu te an chuina khan share ve cheuka duwa winship study in education and heredity te hian mi hetia Jonathan Edward le Max Jukes te tha tu te an chanchin an soina chuanin Jonathan Edward chu pastor ania America rama haranda ti thleng tu ania harana thlentir tu ania revival ro puitak ama atanga George Whitefield kan ti te po Jonathan Edward atanga lo chuak ani mo chu Jonathan Edward pathian rongbol tu te atha tu te chu kum apian atanga kum za som nga chunga atha tu te zong zinga an ni na te an chui chuan chung zinga chuan vice president pakhat oma US senator pakhat oma governor pathum anoma mayor khopui mayor pathum anoma tin college president som pathum anoma judge kanti rural tu som thum le doctor medical doctor som ruk le chuanin university professor som ruk panga le public office holders kanti ji officer sarkar na officer thokho som riat le lawyers ukil so za le pastor missionary thok za atha te jinga khanam tat mai ni Max Ju ka chu rui thei thil te thina omania at tha te chanchin hanan soi chuanin New York State prison a hianin mi som li panga vel anoma chung te chu an atha tu ten chui chuan Max Ju ka tha te lo nia ti chuan atha te hanan sui zela ani alcoholic kan ti mai zungol ve ani atha tu te mi sang khat jani zinga pasari tual that case dam chunglungin tang tur awma ru ne na thubuai nei mi som rukanoma no chi zuar prostitute kan tiang chi mei che kholo te mayang thadu lo za som kwa no chi zuar anoma za som nga chu convict thiam lo na thang awanga convict za som nga anoma tin za thum le som mirathei sarkar chan puina nung anoma tin alcoholic le drug addict mi zali somli anoma chu tiang chuanin an thla te tin mi za thum hi kum som thum an tlin mai nan thi ani chu tiang chuanin
pathian tri tu te le pathian tri lo tu te tha local zel te chan chen an soya tang chuan unau te voi ni hian simila kan pathian rongbol tladila Jonathan Edward angin kan kal chuak thei lo ni mai thei amar chu kan ni kan omna rinom takin kan omna ko rana te rinom takin na thokin pathian tan pathian in kan thei bang min phul lowa kan thei china pathian rongbol tladila chu tiang chon kan thla kal zel tur te hian mal som nom don ani chuwang chon simna diktak chu in thak danglam na ania pathian bel tlat na ania chuwang chuanin ei pathian a bel tlat turin tuna sermon lo ngai thatu zong pathian mal som cheu ro se kalome